Lo thlir dawn nia. Awle. Bye bye. Bye bye. Ei ei ei. Ei. A duh duh tang han lo zin thei a kan thlamah hian a duh tan a riah thei dawn a. Vawiin hi feh kawng siam a ni a khawtlang huapin mipa zawng zawng in tin atangin chhuah a ni thin a chuan feh kawng an siam a mahni kawng bik te kawng intawm te tikhan khawtlang huapin an siam thin a ni vawiin ah hian tichuanin hei lo kang tha vak lo ang chi hi chu tian cha an han chhep khawm a tiang hi hei. Heng hi an ha leh hluah hluah dawn a ni. Hei hi cha hmang khawh khawm kha cha a ni a kan sawi tawh in ka sawi nawn leh ang chu chu an hal a cha hal an ti leh thin a ni. Heng hi fimkhur te ngai ve leh zel a a chang chuan cha hal te hi tih kha khan an hre dawn a nia tichuan khi khi kawngpui mai a ni a hei kan chhak khi umm. Thlai chi thlak hun a ni a, nu ho chet hun a ni bawk si, fate awm tur in lamah an neih mai loh phei chuan tihian naupang te an hruai ve thin a, an hruai mai zel a, tichuanin chung te chu thlamah hian kan lo inawm ve nawk nawk thin a ni mahni hian kan naupan lai te pawn mu te hi kan lo hlau a umm. Kan lo hlau thin ni. Au au le ro mu kha. Le mu kha au thla ro le in ti ta. Min lo la su tawh. Hmm. Ti hian thlamah te hian kan lo khawsa ve naw naw thin ni. Tihian pi pu te nu ten hnam te hian min suih sak thin a. Kan lo uai a kan lo inthen muhil ve mai thin ni. Hei hi kailawn a ni a. Kailawn tunlai chuan step te a ni tawh a tiang khan a ni tawh thin a hei hi kailawn a ni e tichuanin hei thingpui kan in dawn a hetah bene te e hei a dini lo ko si thei emaw ka ti che lo hetah ko zo a a ni e thingpui sen hang kan rawn in anga hei ka siam a a nih hi. Umm tah hian naupang pahnih te an lo inawm a tu siam nge thutthleng hi mama siam maw a un a siam sak che a ni maw a va tha em em ve aw. Tihian la inawm tlei ve a ni khualte inkhualte lem nan lo siam ve a nih hi umm tichuanin hei hi mikhual thlen nana kan buatsaih pakhat zawk kha a ni a hei hi an kawngpui a hnaih a kawngpui hnaih deuh tak kha duh te pawh an awm zawk thei a kha vang khan chi hnih hmun hnih ah kan siam a ni kawngpui duh kawngpui hnaih duh leh ah kawng atanga hla vak lo a ni a kawng atanga hnai te duh leh hla deuh tak nupui te lo duh deuh kher te pawh kha a awm thei a khatiang te a nih vang khan hmun hnih ah kan siam a ni hei pawh hi thlen a nuam dawn khawp mai thlam a var sur mai a thlam var a ni deuh a nih hi dawn a na hma chu a hrang lo tur ang a ila. Umm hei sapu kawt har lutuk mai a lo awm a a la var sur mai a hei nizan lama laih ni awm tak a ni hei a kua khuan ka zin ngam si e an lo a kua hi vur vek a ni zawk dawn hei hei hi. Hemi chhungah hian saphu a awm ang ka ring. Ka tih mi ni hauh lo thung a ni. Hetah hian mang an lo khawh a, mang khawh lai tak hi kan lo la hmu lo a, mang khawh hi hau tak nek mai a, hau tak deuh mai lo a kang that loh phei chuan hau tak leh zual lo an vat tha leh hi ni ringawt mai a ni. Va chap an thian hi ni tawp mai a ni hengte hi chu a rapthlak em em mai a ni hei umm tha he ang turu lutuk hei a kang lai khan a lu tangin thla kan la heuh heuh ngam tlat mai a kang tha viau lo tih chu hriat. Thlam sak tanpuina te kan hmu mang Dik chiah. Hand holding ah khan thlam sak tanpuina hi a tel lo nge mawni. A buai thlak khawp mai engtia tih chi nge ni. Thlam sak tanpuina te bang khawh tanpuina te hi awm se. Umm. Mnf sorkar ah kha chuan thla tin sanga kha lut thei tur kha sin mawle a lut ta lo a kha ti tlat mai umm han holding ngai nih hi a ram leh a felna zan hmasa kha ngai ni hausa tur kha chuanin. Thawhrim hmasak kha ngai ve tlat ti hianin a la alh mai thei lo ngah heng hi chu a tiraw dah ro ve leh fe chu ngai dawn ni umm a ro mai bawk si lo va hei la hau tak ṭek ṭek khawp mai ih helai hi kawngpui kha a ni mai ta kawng a hnai em em a ni helai chu. Umm hei hi ah thlanvawng a nia bak tawng ho chuan hmu sela chuan ip reng chu hei thlawh lai a tlu ruah mai a chhak mai hi kawngpui ni leh nghal bak tawng ho rawn kal mai chi a ni a ngen a chhuan thar te. Muan te ho kha. Thereng hram han turu zia chu. Hetiang thereng hram ruah ruah thla laia thereng hram hi amah Romani chuan ti hian a lo ti a, thla lawiin Laltepan lenbuang a nghak a lo tih kha. Khang hla thu te pawh kha zirlai buah te pawh a awm thin a, kan hre theuhin a rinawm. Heta keimah my dear hlute ka hmu tlat mai, i va ngeiawm ve hlute. Umm khama lo hawi lawk teh Hlutea hi mikhual zak loh ah khan a lo chang tawh a ni. Lunglen thlak hle mai tiraw ka han tih vel lai te kha i lo dam thin em? Thlam sak hui an dik vel ami? Khu khu Hlutea te thlam sak a ni a, heta tangin a ngil em ngil lovem tih vel loh en dik a ni. Umm han bye bye lawk teh bye bye duin em Hlute? Hmun dang ami? Delhi ah Rotei te, chhungkua te, i thian te. Umm. I ka thian te ho ti ringawt in maw? E. Umm an lo en chuan Hlute thian te zawng zawng kha Hlute ah bye bye rawh le. Bye bye. Hetah khawbel thlawh hma atangin bye bye u Delhi lampang e. Khawvel hi chak tawh a ni. Umm. Global village an tih hi chu lo thleng dik ngei. a ni e hei khawbel thlawhhma atangin Delhi mite kan bye bye tawh mai a ni a tha deuh mai a ni hei hlute te thlam sak a nih khu hlute an en dik vel a nih hi hetah thlam an lo la rel a ni hi inchhung te in thian ten an lo en ve ngei ka ring bawk sia an lo hmu ve duang cheu ka ring tlat umm tluangi te rotei te khang te pawh khan an lo hmu duang cheu eee ka pa ten thlam an sa e an lo tiang a chuan umawi te aw chhingchhip lama umawi te tluangi aizawl te rotei delhi te. Khang te khan an lo en ve ang ka ring khang te khan in inthlam hei inthlam ania i rawn hmuh ve tan hei tui a hal duh khawp mai a tui a vang duh bawk si khawi hming nge chak hi in put thui tak a ni thui tak hetah kawr robot ah te an thlam an lo sa a. Metei te khan dawr tlang lo hmuh ve duh takin tih nih chu kumin chu hetia thlam sakin uar khawp mai tlem a lei ringin a ni tlangpui a ni awlsam a hmun a rem a nih hi. A chak hi khawi mi ngei lak khi tah umm chak lakna vang deuh hlek a kumin chu a hla hlawm khawp mai umm hetah sa ruat a ruat a hai umm kan khaw hian ruat an tam khawp a ruat sipai te ruat sakawr te. Hemi ruata hi chu ruat eng lo ah a nia ruat an tam em em a ni nakinah a awm loh hunah a ruat hming kan phuah ang khuta khu nu pawhin sawh thing a ling a ka zuk pan vang vang dawn a ni e khu a sen ve nel nel mai vur tlang lutuk in tian dik tak tak a ni hei vur tlang a nih hi nupui sawh thing lingna kan zuk a lang. I va intuam uluk ve a phone a hmang e A khu lutuk a nu bawi pawh a lo intuam a lo infun uluk khawp mai a chak em aw nu bawi hi hei vaimim te pawh a lo tiak leh tawh helai pawh var a uar mai a hei heng hi nizan lama vur tla a ni. A tinge nu bawih i van riang em em ve a. Nia a a pa inthlam eng lo vel a buaipui a a nu hi kar hnih vel chu dam lo tawh e mahni te nghah thawh ngai tlat nu bawih nu dam lo tlat mai a a pa inthlam sak a ngai sia hei a riang em em mai a ni. Han puih te chu tha viau mahse hei tian ka tum der thin bawk si lo a ngatinge nubawih van ti khat ve a buh kan ti dawn a e buh kar ami tur umm buh nen sawhthing nen khan a in mixturing a ngai anih chu umm linzau a lang tikha chuan. Zo hma a lei hi tha dep dep khawp mai a hei an chek a dup ul ul mai a a tha dawn khawp mai tha tak a ni tha tak dawn a na tihian bikhatah hian kg khat vel chhuak zel tur a ngai ila chuan kg khat kg hnih tia chhiar pawn a theih vek thar leh zat tur kha kg hnih tunah kg thum tui a kem tui lawk teh enge tui lawk teh tui a kem an ti tui a kem tui ka nei lo a ni lo. Tui ka nei lo a ni. Tui nei la chuanin a pa ka nei dawn lo tihna a nia. Hrim hrimin mihring hi chu hmeichhia pawh hian tui an nei mawh khawp mai. Kan sawi thin, kan sawi nawn leh ang. Hei nubuaite thlam a ni a, mikhual riah theihna tura kan buatsaih pakhat zawk kha a ni e. Tichuan hei a hmun a rem a. a view a tha em em mai bawk a tah hian a rawn in sawngkaw lawih theih dawn a ni tichuanin comment nah khan biakna tur phone number kan rawn dang a tah khanin a rawn biak theih dawn a ni buh tuh te hlo thlawh te favang te buh seng te khatiang zawng zawng pawl tuam te tiang zawng zawng kha tih vek theih dawn a ni e hei thlam lian tha lutuk mai a view that zia chu khaih aw a view khan ti lang sin ang khu chuanin lo eng emaw zat mai kha lang vek mai bawk a pui em em mai a ni dawn a na khu thlam an la tuk tluk tluk mai hlawm bawk a rem lutuk tak mai a ni e. Hei thlam hmun hi ni hrim hrim ang tiraw thuk vel te pawh mahse in thlam hmun chu a rem daih zawk daih zawk ka ti saw lam pawh hmuh vek thei a he lam pawh lang vek tha. Engzang in in lin dawn in ling chhuak vek dawn em? A daih zah zah ni min kan ngah lo aw. Le nupui bung lai ih kan chawlh tir lawk a nupui phone kha lo phawrh lawk Instagram hi min lo zawt leh thin a han ti lang ve lawk ang Instagram hi. Instagram hi keimahni channel hming hian kan nei theuh a tah khan ka lo tag mai thin a ka lo duh tawk ringawt a ka lo zawt ngai lo a phone hi mi rawn zawt leh thin a comment te ngen dan nu bawi a fiang emaw tiang tiang a lang fiang nu bawi varte 27 a ni hi nu bawi nu bawi varte 27 ni e an hriat mai tur a. Sawi rawh le. Aw ih buh tuh te lo thlawh lai te favangah te buh sengah te khan a duh duh tang khan lo zin thei a kan thlamah hian a duh tan a riah theih dawn a a lo kan lo te min lo fanpui ve turin kan sawm cheu a a duh duh tan a lo kal theih dawn a ni. Chawhmeh pawh thla bul hnai a awm nghal vek dawn a, kawngpui atangin hla lo bawk a, chuan. Tan thlai tui hnai tawk tawk an lo thar ang a, duh duh tan a rawn lak thei ang a. Ek in pawh that deuh an siam a, chuan nge ni dang leh niang aw. Chuan comment na khanin phone number lo biang tur kan dang a, ta tang khan min rawn be lawk ang a, a rawn sawi lawk theih dawn anih chu. Hei nu buain sawt hi a ling laklawh lutuk a mahriak te in chuvangin kan han ti buai lawk a ni e nu bawi varte 27 a nih chu IG kha nu bawi varte 27 a nih chu. Hming i kut thli a balh zia khu en teh oi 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 i zakem i zakem tiang a nula kut bal hi zak lo ni tiin kan sil tual tual ang a rap thlak lutuk khu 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 tui hawk chu nep te ni ringawt i nila chu kan let tawp thei ang hming i kut bal chi khu no na le no na le kan rui chhap tiang khu maw. A sil fai te kha chuan kei pawh kan no nalh tho lo. Hei hian thingpui ka lo lum sak a, lo hming mawi te chhungkua hi mahse an rawn phun char char zawk a ni, a mak ka ti khawp mai. Thingpui lum sak man an awm lo hle a ni. Chaw chiah ka ti lang. Chhun chaw fak. Chawfak a ni a chhuna chawi hi chawfak an ti a in lamah chuan chhun chaw a ni khan te kha hriat a ngai hming pawhin a hre leh tawp nang chawi a maw a ti tawp ang a tlai lam hi zanriah an ti a zing lam hi tuk chhuan a ni leh a ni chhuna chawi hi chu zanriah aw ka tih chawfak ramah chawn fak a in lamah chhun chawn ei thin. Kha ti ka hriat ngai. Hei heng te hi mai an bai nih hi lo en ro. Ro ka ti ang ka ei chuanin a tha lo ang. Pangang ang min ti ang. Hei sangha rep a ni hi ei hei sangha rep. Tian mi chuan lunch an ti a kei chuan chawfak kan ti a. Lunch aiin chawfak hi a tui zawk ei hnem a awl zawk. Chawhnu lam in bung leng em? A va mak e a khuang chu nangmahni thing alawm mi puh deuh reuh chung khanin min ti thin a Rafael Lalhmingmawi a ni a ani pawh hian hnathawh form deuh reuh a nei a ni. Hming hi ka lak nasa ta ngai. Hrethiam em? Hrethiam em? A lang no thiang. Aw, thlalak nasa ta ngai. A chhan chu kan kum tluan dawn hmel bawk si lova. Kum tluan ang. Nasa duh. Tun ei ve mai mai rawh. A rawh ka duh lo. Heti thingpui leh ta. Saw vur a tla uar mai a vur vek a nia sawng saw. Saw vur. Heng hi puar thei lo ka ti ei leh inah hian nuam a ti em em zel le hnathawh har a zawi em em a. Chawi dawn chiah hianin hei phit nghal char char aw ei kham hma chuan thawh leh hma a ngai a tih hriat avang hianin ei char char zel mai a ni tiang ka mut a chhuak kha ti leng a chawi kham ah khan a buai thlak em mai aw. Ni tla dek dek a mut a chhuak a ti nghal zel bawk sia a mak khawp mai. Hming hi SP chuan hmu se a va huaitening ve a ti ngei ngei ang hei a huai a huaitening tlat amah hi. Hei ti hian sawhthing nen mangkhawh nen an ti ve ngial nak nen a huai te ning em em reng mai a bekang ania hei ai hi a lawng in a ei char char mai a ni bekang hi thingpui sen hang keimah lum ngei mai Lalhmingmawi ten min nin em em mahse an in ve leh duh tho si a ni e. An lum peih lo kem ang ka lum sak chu chu hre rawh se. Hnawk min la ti ve khang lang zui. Hei ha ei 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 ei. Instagram i khawi em? Account khawi maw lo local hnai teh in in dah dan khan sawi lawk teh mi hian min zawt ziah ka Instagram dah en lawk dan teh chu maw ai i in dah dan kha i hming ka in dah dan chu kan lo en ang ka lo ngai thu tak viau thin lova hming i hming i khawi maw engtin nge tin nge a va chu lo a e hrilh lo ve hming Hmingi Hmar 634 tih hi mi? Hmingi Hmar 634. Hmingi Hmar 634 a nih chu. Mi hin zawt leh thin a, ka lo ngaihsak thin lo a ni e, ka thiam lo a ni e. Hei kawngpui ka chhuak chho va, Dikite sawhthing cho chu lah sawhthing an cho a Dikite hian kan in kan chhuak rual chiah a ni. Diki hi zuk pan vang vang kha ka hman tawh si lo va, khawmaw i hmeltha em? Bel bel mang niu em bel mang niu kha hmel tha zawk ka ma tian in post lawk post lawk umm post chhe lo lut tawk awle dikite an hnathawk lai ka zul a hman lo a pawi hle mai chuan thing zawk maw saw saw thing in cho maw ka tia kangvar ah ka awm nileng thak vawiin chu. Chutiang vel chu a ni. Tichuan umm tiang tawpna kan siam leh ang. Diki in lo thlir a kan lawm a tichuan kan video in lo thlir thin a inchungah lawmthu kan sawi a ni e min lo thlir zel ula inchungah lawmthu kan sawi a ni e lo live a law chaw Diki in Diki hi IG a indah dan hi khawimaw kan dah hnai ang Vaseline Feb 17 a nih hi umm tikhan an IG theuh ka rawn dah a nih chu in lo thlir dawn nia awle bye bye. Ai pek i chiah ka la dawn. Ai pek i chiah. Hai hai. Hai hai. Thing i chiar zai ni pek. I hmel that lai. Ai i maw mi hnathawh lai te hian maw ha em em a kan awm lai te hian hai hai hi rawn ti hnathawh ha lai pawn hai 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 pawn camera hian in min rawn tia min hai hai chuan hai hai hi rawn tia ha deuh in hai kan lo tia biak that lo theih tawh si lo tiraw ngei deuh in camera nen khan min lo tin tlat tawh bawk mi chawi lai te lo tin kual a kan hlau ve tho sia ka mei lo mi lo phawrh sak lawk maw aw duh e tui pai min tih ziah hlawm le tui tui ka nei lo mipa tui nei an awm ngai lo Lal Gerard pekin ka meizial bawm min han sak a chuan min han theh vel dawn a ni. A va han chhe em em ka thiam lo nasa lawm e hei dik te unau ho hian garling hlawm khawp mai hei an huai te ning hlawm sia chuan pawh te hi a vurum tha khawp mai bawk a an garling hlawm a peki pawh hi a huai te ning riau in ka hria chuan unau ho in thing an thiar a ni e an garling hlawm tak. An chhe lo hlawm lutuk. An huai te ning hlawm bawk si.